Hostel Awmtu Zikpuii pa chol ni sang khat chu ka pe mai lo wangin ka thian te ho chuan in khawmin min kal zo sana ka pindan lo puilal hluna chuan mi awmpui atuma ma se ka natna soi thama om lo wang le kha chhiar ka du awangin in khawm tur chuan ka tir liam ve a chutia ka thian te ho zong zong an kal bo dak nu chuan kan hostel chu a re ta thapa ka pindan chauh chu a enga ka tukver atang chuan ka han hoi chuaka thlano chu a eng reia ka khua chu a har deuh veng venga in buna pindana chuan ka vakala tui ka vala a darthlalang no khat pa min ka dawhkanah chuan ka dah a kha ka khawhar wange engwange ka hrelo in buna pindan thima ka va luh lai chuan hmanlaia kan hostel awmtu huai an sawi thin chu ka hre chhuaka ka hmul thi a ding deuh uai a mahse eng thawm a awm si lo chutingawta tlangval puitling ve tawh hmul thi ding uai a ka han ngaih tuah chu tlawm ka ngai ril ro viava ka pindana ka luh leh hnu chuan ka hum lu ah lukham leh puan ka dah chha a kawngka chu ka kalh leh tlat a ka puan dah ngheng chuan ka thum mu a leh ka buk a chhiar a ka thu chhiar chu India history a sipai hel thu Indian mutiny 1857 kha ani a hmanlaia sap ho min op laia kan hriat dan leh tunlai kan sarkar te kalpui dan chu a dang lam viava hmanah chuan misual hel ruk ru leh tual thah hmang te thin ur in hrik thlakna angin min hrila tin tuna ka lehkhabu chhiar pawh chu subject ani awangin India mi in nuna ho an han ngai sa te chu a sawi uarin a sawi khawngai thla hle a kan tunlai sarkar te ngai dan erawh chuan chung hel ho chu ram leh hnam hmangai a thi pawh dawn lova thu nei du te khingtu pasal tha an chhal ve ta hlova chu thu in kal hriat thiam har sa taksi ka ngai tuah lai chuan ka thian te in khawm hawthawm ni awm tak chu gate bulah chuan an lo ri phei nak nak a pakhat chu a lo tlan phei tal tal a sumhmun sir kilah chuan a thian te chuan an han vawsawk hian ka hria engti ziah nge ni chule tiin beng ka han chi a an vuak chu a lo tlan phei zel a an ni chuan an rawn um a ka pindan bulah chuan an han khawng ngek ngek a thla phang tak mai hin ka nu oi ka duh lo a ti chul a chuti lai chuan pakhat chuan kha hei hian chiu rawh a tih hi ka hria a ani chuan ka duh lo mi ngaidam rawh khawngai takin min chiu su min chiu a ti chu a tawp tlat a chemte a han chiu ri hrawi ni awm ri chu ka hria a chumi ka han hriat chuan ka thin ur lutuk chu ka zuang thava chiu tu te kha an tlan chheta a thian pa chuan hetah hian i luipui ang a tih ka hria a kawngka hawn sak tura ka han tho chu ka hmaah chuan tlangval hmel fel deuh mai hi a lo ding zan a a mit meng chu a fel hle a a sam chu a kir deuh a kawr chung dum leh kamis var hmanlai kawr nghawng ang chi hi a ha a bow tie a suih a a inthuamna chu a hmanlai viau mai a mahse chu chuan a hmel thatna chu a ti bo chuang lova tu nge ni an chiu ka han tih a keimah a lawm mawle a ti mai a eng lai nge an chiu che ka han tih leh a ka thin hnunah ti mai hian ka hria a an chiu thawm an kha thihpui na nge chi niin ka hria a amah chu fel tak chuan a ding zan mai si a in a lo maw ka han tih a na boke khawng e tui nem a tih a ka dawhkana tui chu ka pe vata darthlalang no lian tawk tak khat chu a tlak zo pawp a engti ziak a tia in be vak mai nge in nih ka han tih a mak tak ani i thia duh chuan ka han hrilh mai ang che ngai zawng ka nei a nupui ka ti mai te ang a hming chu lal tin chi nge ani a thlalak pawh hei a ti a ka han en chuan nula no nalh tak mai mit meng mawi tak hmel nu hnap mai han en a lung ti awi ngoih ngoih mai hi ani a hmel that em awang chuan rin aiin ka en reia a thlalak chu kangval hmel nen ka han en dun pawh chuan in phu dun tawk awm tak niin ka hmu a hei hi ka nula chu ani a ka hmangai em em a ani pawh min hmangai a ka thian te ho khan an rawn bei sei ve a mahse ani chuan min duh tlat awangin an bei dong a kar hmasa khan in hualna thu kan thlung het a tichuan an ni ho chuan min tih boral an tum ta ani a ti a ngawi te ipum chu khawngei lo tuam te ang khawi nge doctor pawh kan ko dawr lawm ni ka han ti a ngai lo ve min buaipui duh su ka lawm e min ngaidam lai hming ka hrelova tu ngei hming a han ti a rian khuma ka ti a ani tak chu thu te khuma enge hetah i tih min han ti a leh kha ka zir ani hei hi hostel a lawm ka ti a ni ka hria sin
cái po heta om hi ka ni a so lai lok so ka ru mani ati a lom tharin mo ka han ti a ni lo ve heta om pa ngai ka ni ma se ka thian te jing a hian ka tual lim lemlo a min hre hlom lo ani ati a ka khuma chuan a thu a kan ngoi wanga khan ena ani po chuan min han ena thu tak deuh mai mel khongai thlak tak pu chung chuan khuma khovel hi ava hrom ve mo a han ti a enga mo tlangwal nang ni le ke ni ang tan chu ti lutukin khovel a hrom thei don em ni ka ti a hrom lutuk thei om lo tak hi ani a ma se isik na hian ati hrom ani isik na hi enga tinge mihring ru heti ema isik na hi alo len chu le o a han ti wanga san ngai na ka hramang lova ama vek chuan khuma je pharsa ka ti karil ru ka han soi vek mai tiang o ati a soi ta che ril ru theina te hi kan in tor pui hian anep dewe ti alom ka ti a arom molin a mai chu a han dom wanga khovel lom na chu mangai na ani tiro ati a ni e ka ti a mangai tu te hi khovel tinom tu an ni ka ti jok te ang min mangai ngoi tu te bula chu a khlak hlel oma chu wang chuan du tak te ne na nu pa kop choya oma fanau ne ya tu ma ti boy phak lova hi mihring tui hal tak chu ani du tak te bula pangchang takin han omila an oma beila an ban lu khamin muila chu chau chu ni lom ni he khovel ta le room na min ke ngil tir tu chu chau chu ni lom ni nula le tlangwal te in mangai chan a han tia ni e ka lo tia a mel ngot chu tlangwal sak thei om te alang a thu soi chu u ka ti viawa nu le pa te min mangaya kan len hun ngak lel takin min choya an nei thin lung khongin beka khan thi chu khopin heng muna kan om nan hian an tanga kan pui klina kongro kan o ve ngak lel emin room te clear takin malam hun an clear a nu le pa te mangai na hi chu amak mange mo khuma a han ti a ningot mai ka ti a o chu be sinat han ti thlon mai chu thil huat thla avani te lul em o ati a thu soi chuan atak em thu soi a chuan atak em a mak ti takin ke en renga chu tiang ma ena zong min chan tir tu chu eng angin nge ingai ati a angai na ka hramang lova tol that tu te hi angin nge ingai ka ti na ani chu ati a an huat thlara ani tol that hramna dan hi atok lo fo ani ka ti a adik ngot mai chu ai run khlak chu tol khat tu ten hramna an pumpel thin hi ani ati a kan han ngoi dun wanga ama bok chuan khuma ka hmangai ber mai hne na ta lak bova kom hi arun khlak ani ke jong mi khongai khlak ka vani te lul em ati a amit tui chu aklata zoi a nula khan adu ve chen ni lom ni ka ti a du min du lul mai ke ma wang ngotin kum ezat nge atra po ka thelo khuma mi khongai khlak ber mai ka vani em mo atile thina ngoite enga nge mo i khongai khlak ang le hei tlangwal zonga tlangwal fel ber po pol mel ipuan nang ni ang tan chu ti lutu ka khongai thlak na tur om thei don em ni ka han ti a ni om lo tak ania ma se an mi chiu na hi ana em khuma i chik na wanga mi chiu na hi ati a thin hun chu adoma akun tangoi ngoya ka thau zoka khoi nge eng ti je nge ni enga ti nge soi thuai lo ka ti a ka han dom ma se thu ro khuma i me ngai tu na wa in kalome ma se trampui thei mi ka ni lo ati a khonge an chiu na che chu ka ti a chu ta athawa a kor chung a phela a kamis korma chu a phel le a athin nun samam lai tak maya hian chem te hriam ton liam tak maya chiu na hi alo ka hur maya ka hnim suka thla phan na chuan min ron bual hlopa kalro doctor hena ikalang enga tinge hetiang si soi thuai lo ni ka ti a khuma doctor ta khoi thiam thei mi ani talo inti boy du su ati a ma se ka ril lu ka siam khawa doctor hena kal tur chuan ka in siama chuti lai tak chuan ka thian te ho in khom bang chu an lo rephei nak naka ka thla chu among sota tlangwal chuan eng po ni se khuma ka pindan nga ka vakal photange o ati a en manglovin o ati a chuak ta in ka hria a chu lai vel chiat ni in ka hria ka thian te ho chuan kongkhar chu an ron kik tota lo lut ru ka ti a hong ta che an ti a nam ro u ka ti a an han nam heka ari tota win deuh ni chuan i kal kata lo mole an han ti a ka kor chung hak pa chuan ka han ena kongkhar chu chung lama chuan alo in kal kata ka han honga in siam ro dam do in a ikalang u ka ti a lal huna phok deuh mai hian i thana nge eng ti zia nge ati a ni lo ka chung chang ani lo
kha klangwal khana deuh mai an chiwa doctor hnena iwa hruai ang uka tia tu maw an tia tuna lo chuak kha ka tia khoi tangin an tia kapin da tanga lo chuak kha ka tia chu tiang kan hmu hlei nem an tia lal hnuna chuan ka ban puam lehlam ang het takin min han chela phok deuhin min han ena enga tinge atia ka thin ur dewa kema chungchang ne lo ka tia eng chungchang nge atia a then chu an nui aja deuh ni in ka hria helaya tlangwal lo chuak kha na deuh mai chimtein an chiwa tuna doctor hnena kalpui ngalila kan ti ani ka tia makti takin anin en thama chu ti lai chuan ka thiante len chu hnuwa ka kong kal ka han hre chuaka tin do ka na ka tuida chu ka han ena angai te in tuisik chu dar thlang nawa chuan alo lakhat pa ma kamit ka han noya engma adanglam chuang lo pawna ka chuka inchiuna hmun nia ka hriat chu ka han ena engma ka hmulova mihring sul hnu danglam deuh emaw thisen emaw engma ka hmulova angai na hrelo tawin rei tak ka ngawi chuta ka thian te ho ngai a thalova kema zawk chu doctor hnena mi hruai an tum chuta ka thil hmuh chu ka hrilta a makti takin an ngaithla a then chuan mi min tih der ani an ringa mahse ka hmuh chian riat chu a aya chian leh zawk ngai na tur pawh ka hrilova ka thian te nen chuan thil fiah fai nan hostel pindan zawng zawng chu kan fanga nangdang ong ve te zawng zawng pawh chu tiang mian awm lo an awmpui lo kan zawta mahse tu man engma an hrilova chuti lai chuan kan hostel chokidar putar tawh tak chu muttar vuturin a lo kala ani chu dai kawngkhar bula awm ani avangin a hремir lo maw tiin kan zawt leh a ani chuan makti takin min ena kawr chung dum ha maw atia aw ka tia samkhet deuh hmel tha tak tlangwal sang deuh kamis var ha atia aw ka tia ani tak chu ani he hostel awmtu huai an tih thin chu ama chu ama sawi ang khan he hostel sakran tih laia heta awm hi ani a tlangval hmel tha tak lehkha thiam thei tak anu leh pa fa pamal nei chhun ani a nula pakhat nen a in huala chu nula chu a thian te ho khan an duh ve nasa khawpa mahse an changsi lova chuta an ichikin hemi hostel ah nge hian an thata ani an tia lawm a tia chu a thatu te chu eng tin nge an tih ka han tia a ru ka that an ni a a ruang chu khulai tui chhun chuah khuan an paia a tui chhun chuah pawh chu tunah chuan khu hnawlin a chhilh khat tawh ani khu kan naupang lai chuan a tui pawh ala chawi the sin mawle a ti a han khuh khungkhunga a ruang an hmuh chhuah chuan mihring hmel a lawia pu tawh lo rinzung an nei mahse thu chiang awm thei lova tuma an hrem te lo an tiin ka hria a ti a ngawi thapin kan ena chu englai hun nge ka han tia hmanlai thu ani kapa te naupang lai ani awm kapa sawi ka hre thin chuta chin chu hei kumsawm hnih dan vela a thleng chu hostel ah hian alo la tum lut zeuh ani hi a ti a ama chokidar chu ka han ena a bek samah chuan kelsam alo to chhap tawh a tichuan hostel mutdar chu a vuah a kawngkhar pui a khar a kun kho khowin a in lam ma a haw leh ta a chumi zan khua chuan chu tlangval chu ka rel ruah a awm a khawvel khaweng leh nun nawmna zawng zawng thla hlela ngai ve tak ngoih chuti tak mai a ichikna avanga ngai su te chu kumza dawn lai ni tawh mahse ka rel ruah an chhiak a lawh mawlh mawlh a tawp ta